lalpan mirom pol thuta min sil thina ni khatiang kha chuwang chuanin athuru ka hi min sil thina ni entin nan diang kan soideng america mi lo in vitlum ta sela khami a in vitluma kha lo se chuak don mi lo ta sela khami an se chu lo tur te kha keima miron silta athuru puan nan hei kan pathian chu keima ang takin mi sing kan siam mangi ati kha kho har chang nei ve tho lunglen chang nei ve tho ami zia zong zong hi mi sing a hena kimani chon a zong zong chu kim lo wanga ma se kan pathian chu ro pui em maya khating a khan athuru khamin ron sit sin ta ni athuru ngoi kha chena thil thleng tur te miron sil dai ta khang ang puan chua mia lo tur ang chi te pai than mola ka liam pui tur pai hi kanga lutu kani chuwang chuan zorama ka lo pian chua chan po hi dik tak chuan thuthung soi tura piang chuak kania chuwang ani ka thi mia lo